nào cần liễu đi zawngte khaw Kohkir rual chang lenrual duhte cặp pian seilenna vangkhua Ngaihlai mang Sappui nun lawmna lawmna Hlimin lenrual zawlah duhte luang Lengdang tudang ngai biết lô hình nằm vawr lại cần chen Mizo Hla nào vòng Hlimin cần nên chẳng bôi tốn trên Panlai Nun lom lại ni te ang rual là kia đang relo Hmana cần liễu ni zawngte khaw Kohkir rual chang lenrual duhte cặp pian seilenna vangkhua Ngaihlai zual mang Sappui nun lawmna Hlimin lenrual zawlah duhte Lengdang tudang ngai biết lô hình nằm vawr lại cần chen Mizo Hla nào vòng Hlimin cần nên chẳng bôi tốn trên Panlai Nun lom lại ni te ang rual là kia đang relo Hmana cần liễu ni zawngte khaw Kohkir rual chang lenrual duhte cặp pian seilenna vangkhua Ngaihlai zual mang Sappui nun lawmna Hlimin lenrual zawlah Lengdang tudang ngai biết lô hình nằm vawr lại cần chen Mizo Hla nào vòng Hlimin cần nên chẳng bôi tốn trên Panlai Nun lom lại ni te